ko ran upa pakhat chuan heng ho hi dim doi taka enkol an ngai ni chutia kan stick ngal thut chuang an thalwang pol tharan siamanga ko ran darna hri mai ani heti hian han lam phut se ri an lam pe chuang nang an har chhuale theinan tongtrai sakila chu kan ti tur ani mai lo tia saden muanga chuan tongtrai sakri ngot atok lo at portol tolanga athalo alo ti ve thunga upadang pakhat le chuan ani lom keini tongtrai sakte chu engtan ma atelo keini zo khi tharau thianghlim la war pol wa min nga ya min veilet ling zok mole at atlen ma hian action la ka tha alo ti ve boka chuta pumuang po chuan heti hian sei chun zom zela force deuh hlek lo chuan an top mai lowang hetiang stage a to hi chuan mani chiale thahrian na man na chang hrelo le mangthiam lo apiang kha thrau changsanga an ngai to kalsual mai lo chu mabak dang om to lo lam te chu khuang thrau mai lom khuang so pai bo dei la tu ma hangin an lam pe lowang hlapon non thlut lo tur aziak atop huna to ve chat mai tur kanin control deuh lo chuan mia kan tam lutuk don an tilea chuti lai chuan serif ka pa office lama po chuan an lo buai nak khopma puber serif ka pa chuan kha engen ngai tua invite haidar na save an tia pakhat chuan sarkar masain thilti tur alo duan lok de hi ti hlotlin athadon emo kan enkwal vel ani kalna lama pianga hian mipui hian ti hlotling turin min phuta tin alo changa puka pachuan ho mai keinin kan lo ti hlotlin sakin an hminga thalu tuk dona sin khang fal luite khachu paibo vek ro thil tha te chu keidi pon kan ngai to chok thiam ve thwalom thil hi athar vekin kan ti turani ani kong siasa kan kaldon lo alo ti ve tlata chuta office athok an naute jing pakhat chuan kol phetha siam chua an tum te hi chu a thale lo mo tin lo zot le ta puka pachuan thil tha zong chu ati vek theinang ba ka pu phunga te hovin kan ti chua sa an han ti tur hi ka du lo reng development lam chu kan khoi ri lowang remna le muan hi atul ma saber atia an naute jing pakhat po chuan adik chia poisa a hek mai lo ti ve a chuta puka pabok chuan in mun le ram an lo pek te po kha kan sel le vek tur kan mi le sa te tang kan da thang hei keltil veng hovin sarkar thar an lom dona kalkatum sin indu le miron zui ve ro ei le tok mang chu i local ve don ani chuan fisky tam tok ron pai po nang chu an tia pakhat chuan acha nuam le don ru ra lo tia keltil venga chuan an zin lamiliana pangpa thi po bai han thamzet an zu hloa puka pachuan ama pangpa thi ortir tunu om lam chu enin ari ru te in ew amul spray bur ifanei lian ve in tharung mi alwa mai han phukuk nan ai tom hle mai engran emor chu ron dil te i mu chiang khopwang atir ru nuap no pa chuta program an tramta hun mangtu chuan voina hei kan vengin abi ka sarkar thar kan lomna kan serifin miron ho thei awangin kan lom tak zetani tuna thu sei turin ilo so mang antia puka pachuan are ruin mi pui ebzonga han thut milen vung te hi chu kain me velom khoinge atha thei ang berin du thui an sap liang o lo tia chuta aron ding chuaka thu sei tanta hetia sarkar thar lomna na roi ro pui takin bua sei thei hi ro pui ka tia in thilung takin kan sarkar hi min lom pui nin ka hria in choi moi ton thiam te hi nam fing ti dan ania chu wangin in veng hi mi fing veng tia thlak hial tlak nin ka hria an tia pa pakhat chuan a ril ruin kan pu hi
ati suapa mi pui han fak porvel hi chuan ne so ze ka dia tongkam te hi a chep sual du mang hle nem lo tia chuta puka pa chuan sei chun zom zelin kan ho tu te kan choi mo hian ke mani le kan ram kan choi moi ani ti hi kan share rang atan ka duwa sarkar thar chuan in veng hi a hrenga kong engkima tran pui thei cheu hi aim pe reng ani town hall le dispensary thatak Christmas present tan a pedon chewa an tia chu vele mi pui lama tang chuan ha hai puka pala re ro se tin anon awa puka pa chuan a rir ruin kan ti thei emo thei lo emo thil hi chu han promise thlarok zel mai ila mi pui chuan lom mai mi pui lom zong soi hi a tha sin a rir ruin na tia chuta mi pui pung khom te po chuan a thu soi chuan ei hle niang an soi ta mur mur mai puka pa hi chuan ram le nam hi chu alo mangai ber nge nge hruai tu dang te ang in mani chau in hai vur hi ati ve ngai lova ka tiang ati to hi chu ati nge nge bok kan va dei dong khop mai pakhat chuan an tia midang le chuan kan lo thlang fu cher cher ngei mai ai ngai tlomin biak te la anuam si alo ti ve boka puka pa chuan a thu sei chuan la chun zom zela sarkar ma sain na thotur alo duan sa te po tuna hian chaktaka thotan ania reilo te kan ram mel mang hi adang lam dor don ani mani todal ram ani thua yang amaro chu mi pui te hian sarkar hi introi o manga yang antia nunglama thu papkha chuan aril ruin sarkar ma sa thil ti chu nogol vektur itisia alo tiril runuap nuapa thu sei chu chu zom zelin remna le muan na chungchanga chuan nizan kamuma pusabito ne kan loin koma kan lo hlim dun hle ani phei chuan kumin chung ngei hian min pe ka loin tiama chu wangin a hnai set sot to hle ani chumia tan chuan mi puite po kan loin pu cha lo ka ngai pu te thil ti piang lo sei sel zut zut te hi nam changkang lo ti dan mani mong lim na mai ani herem na le muan na kan nei tur hi mi puite kuta enge mo chen eng ngata chu wangin mi puite hi in film khur hle anga yang thil hi a chezonga kalonan tongkam mal som lo tak tak hi chak chuak lo hra mangu mi thang khat ram mangai in ti ve si herem na le muan na do tlat hi anom ti po ka ria heng ho hi nam mel man nia kan musit ngam tur ani tin athu sei chu an tlipa chumi zuwa chuan a zai thiam hruai chu a che ve ta a chuti lai chuan puka pari ruwa chuan hla hi mi pui hne na pakhat ania in lak milen du chang hi chuan zai thiam hi hruai zel tur an tel lovin seramu kan thur thei lo tia chingchang nen ron zai ta kan ram riang te lungphang lo la rem na le muana pu sabito zara tia a zai lai chuan puka pa chuan a rir ruin he hlai chu kalo phua fu veng got mai lo tia ti chuan sarkar tharlom na ruai an the ma chuanin an han dum tlang ma saphota puka pa chuan sarkar tharlom na di boka khenge sabito za oma pingin ian cheers teang ama wanga eya in thei kan ni hi tram top don thleng sarkar thar hi lom mai tur ani khoimo hain khak ri chakila an tia pakhat chuan ram le nam thei hel thak khopin o lo ti ve boka a hote zinga pakhat chuan puka pachu niching khan town hall le dispensary kha Christmas present atan I promise thangota Christmas la chu nai to na samai si enting nge monidon le tinan zota puka pachuan Christmas present kan ti mai ni kha eng year nge gan soi hleinem na kum le Christmas pon thelom tin lo chak then ma azot tu pa bok chuan ani don take fin hi chu I lo fing ani kalo buai ru to mai sin kadam le ta huai mai atia chuta puka pachuan pathian thu hril tu kan nilwa politician kan ni hi hreta cheu mi pui ma hian thil reng reng hi ol sam theang bera sei zel tur kan ti thei tak lo le
chu ti khati alom le hey kan ron bo zui do ne kan ron ti thua yang ti le mai tur chu ti lova u phunga nga kan ti thei lovang ti hua zel hi chu mi puin angai na ngai lo tia a ho te zinga pakhat chuan nang hi chu pathian hian hruai tu ro puin ni tur hian alo duang bik reng reng chenin ka hria tin alo fak via chu ti lai chuan dar ringai chu pu zawa awat che buaya ko boy pakhat chuan enga tinge poisakeng lovei local cheng sing khat rong keng ro kan ti chen ni lom ni alo ti khur khura dar ngai chuan mi nei lo ve te min dap maula in pu chuang lowang ti lo changa chuta pistola tin reng tu pa chuan chutin min chang su nangman nei lo mala ipu muanga na nei tholom du chuan ka hlum thei che ka di hi cm antizia dar ngai la chuan tunlai chu kan puza fulova pu muanga point engma nei bik lo inin ang velang tin alo chang then ma ko boy pa bok chuan nang zong I thloka thol dewa in le khabu hi ngai poi mo vak lo ani hi inun na hi kan kol tharianga ipuin aron tlan chu ma lo che chu kan hne na hrenin rom rang ka ro tin anor kala pakhat le chuan tuna poisa nei lo ma se a building a hral thei tholom lo ti ve boka chuta tanin an siama chuan an khungta dar ngai chuan a ru te te in khazurui wang ani zute yang ngei ngot donila alo tu fu boxia buai thla ka ni hi song an tuite so manzana khachuan ka khewar ve le sin mole ma se tuna zong doralan chong zota hui ha tia chuti la chuan pumuanga te in lama po pumuanga le leizo ma chu an lo ti tia pumuanga chuan nula rim lo na po arei to khoi nge kavaleng chuak teang naktu zan ka sermon huna ka bible chang chia tur kha min lo zon sakta che nang bible in ti hria an tia leizo ma chuan kan bible chang du zong en ang le pek lowang tinal changa pumuala chuan tui lampang kha tel lo se athan ne mai alo tia te chuan pumuanga chuan alen tum na mun chu aluta pa ber chuan he pumuanga lo leng ro khai dam mo puhranga te hne na izin ti thom te kan lo hria I va hlotling em tin alo chona pumuanga chuan hlotling chu kan ma ang chu tin an changa nu ber po chuan I re vung vung ma khoi ti har ngot mai lo ti ve boka chuta pumuanga chuan akal dalam chan chin de chu an hrila ani ho po an chung kwa buaina achuaka anin ngei to lo pulutan ho ran nei atuma puhranga alo diau bik si lo an buai ru khop mai an zol nei pitari point engma ti thei to lo an thu mol ve top to mai ni a dia pa ber chuan ani tak chu mole a anin ngei rei hi chu ka ring lo sa reng ani in ti changsang om khom hi chu an het zel atopa in soi neu neu hi atam du khop reng ani lo ti ve a pumua bok chuan a tharau chan theu so dik bran ngai thewa rural harsa ni lo ti ve boka chuti la chuan anula chuan kumuanga chu Peter ruturit azin chuak an ti mai cha ilova du tar ve mole tin aron fiam hluta pumuanga chuan a khai o chu tiang lam ani he hulo tunlai thang thar ho hi thil hi ngai mulma lu tuk thit mi gospelia intizin chuak ve te tinan changa ari ru chuan nang hi kabul hnaya iron vai mai min hop deuh ani lo mo ka hmu tai tuk mai tur chania lo tia pa ber chuan a fanau pangleng lo ho chu alo chhona e kha I lo ho tong mo lekha zir tur ani kha in exam hnai to si lekhai thiam lo chuan nakina kut nai thok I thok ma I thian te nan musit lu tukang che official lian ni itum don ani kha antia a fa pa chuan
IAS di katumang tinalo changa pumuanga chuan khatin faten zetir ngai lo alo ti ve thunga chuta seichun zomin hetianga kai zirtir tei vet awang hian alom kan thalai ten kutna tho an peilo metric an pass ek ka kutna thok mi chu ana musit ngar ngot zela thoklova nei im em tumtir ngot hi fello kan fate kan pe an so tir don ti na ni officer lian puni ro se kutna tho hi chu an musit tur ani lo an tia pa ber chuan a thok tlema piang hlo atam silom tin lo changa napang chuan riruin hetilai zinga pel chiber chu hei hi aniang a lo ti ve thuwa pumuanga chuan riruin chu thil ui chuan lung avati lenge an soum chu tho dik takani ka hramai hop boka chom bok avacha kom ti da lo ngai tua nu ber chuan tunlai hlim ho hi enge ngai dan tin pumuanga chu lo zota chuti lai chuan pumuanga ri ruwa alut lo hle soum ringot chu a ri ruwa oma an mi khwal di ka van chak mai mai rewe chil atipu don tlat mai abur chapa ru da ngai tua turani lo la tia chuta nula chuan kumuang kanun na biak che chu an tia chu vele pumuanga chuan enga tho mo thil dang ka lo ngai tua da ya lo tia nula chuan a ruin kan so bur a thlir vung vung mai a lo ti ve boka chuta nu ber chuan tunlai kan thalai te lam chiam mai hi enge ingai dan rirem zong an diem tin an zo thalea pumuanga chuan an lam hi chu kalam mu ve chi alowa atok chuwa lam te chu aswal vak lowang chu ka ti mai ma se alutuk chin mani po in control thei to lo chit ero hi chu kal sual na hri pakhat chu nin ka hria tin alo changa nu ber chuan adikalom keipo chu chu ka ngai dan chiani mu mal nei lo le ka alam mai te hi chu en po hi ket pe lo tin alo changa chu vele pumo chuan kan len tla ka rual di chu tin alo chang ve boka chuta du ber chuan thopain pumo chu lo len khat ve nen thingpui te chu lum sakom tak hi kan nia ma se bong tu te chu sei lo thingpui fe tangial po kan lo nei si lova apoi ngot mai khoinge vok cho hi kan chuang nge an tia pumo nga chuan thingpui te chu angai hleinem ka chak lo ve nulampel thatak bula thut ber to te chuan thingpui te chu angai reng reng lo ti lo changa nula chuan thingpui tiang reng te zong angai nat vak mel lo alo ti ve boka pumo chuan a ruin ka milen lai kha ngai om hle mai mana te kha chuan nei lo lai hi an nei ngai lo reng reng kan mi chita ani nei ram an nei ta lo serif te zong ni la thingpui chu sei lo a veilam tur chang tui hnai tak te po an nei don sia mi chia le mi thengkar hi alo van zau takem tuna zong mi sombur te po kan ngai mel to mai ni hi choya te chuan min som lo kherang chu kalaka be se tur om to mol hek lo tin lo ngai tua chuta nula chuan kumuanga chu tunlai chu smiling face so thadu lo riau in ka hria iwazin rama toi thadeu te iwa char aniang ka ti ingoi deuh vung vung reng ma ingai tua hle ni mo tin lo zo ta pumo chuan min varing hlel ma ve itan hian karin om thlut reng ti hi hrata che alo ti ve thunga nula chuan deuh te hnup che chuan ti tak tak iwa ang ve ro ve alo ti ve thunga pumo chuan riruin hop thut te ang atia chuta ka ti tak takasin tu ma dang hi play ka tum to lo nupui nei te hi ka hun ve to ro ro itilo mo tin an zot le ta nula chuan khai a ringot che chuan in ngai zon na chete ma la om si lo tin lo changa pumo chuan kan ti chopang chu tu ma ti pa chuanin so bur chu a rukin an bana in ngai zong sa piang an om ngai lo atia ari ru chuan so bur hi lok thlang lo ti thunga
nula chuan ri ruin ma se I cheve lula mani apoi ngot mai alo ti ve boka chuta sombur lak thak chu thuruk pain pathian rem ro te chu mak takasin in ngai zon ma sak kher angai ran lo heti hiang kan ti chho nek nek anga kanin nei ani mai har sa lo lut tu an tia nula chuan chu tiang se angai lo om mai mai te alo ti ve thunga pumwa chuan ri ruin illa in chuang vel khanglang ani mo poi chai lo nang ai in sombur hi ka du zok alo ti ve thung boka chuta pumwa chuan min chang thadu lo kher mai million du pui ni idu lo ani don hi het chuan tlangwal hok lakin a play kwal vel mai mai ang chenga nakina ilain chirang ri rupui tling tak puin loi ngai tur thale ro zandanga kalo leng leang khoinge ka wa ho teng tina ding chuaka nula chuat ala ma lom la thuri la chuti te thut te chu tin alo chel khomoya pumwa chuan akhai hilfin har mai lo ti ve tlat thunga chuan in atang chuan antung tol zo ka tol chua pa chuan minin mel riau itoi pa te ruibuang in a local don hnai aniang keiniang gentleman chin chu in thiar film a hunta chu loi ngai tua chiang ang che paka building chonga afria ang khu thum dum dum te chu nuam deuh tur asin ni le o antia nula chuan I chua dan te hur hur chu alo ti ve thunga ari ru chuan nang po hi hlim a ve deuh chu ani lo mo dung tol ve tak hur hur mai alo ti rir ve thunga pumo nga chuan kongka dung tol chua pa chuan an bye bye a tunlai chu bek zonga kal hur hur te hi fashion chi khata kan ngai to a tharau lama kan changsang big deuh ti antirna ni ngai ni le o bye bye tata la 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 ti zia ari ru chuan cheser su ro in leng te mang tha pain zung ri kha su ro ania choi ve lo mo a sombur ka ru po a hremi alo nuveng valo tak tur zong ile ni don hi atia nula la chuan ding chunga zung pain kumuang mang tha alaron ti rama pumuanga chuan in a thlengta alam lu ta di hot mai ha hai zanin chu leng fu veraps tho abur chopin lo hops leizuam get me 1 kilox contest chin tiang tia leizuam chuan nuam I vati hap saps vele lo tia pumuanga bok chuan khoge tho dan sin kan lam hial tiang tin alam tho thowa chuta khelok chuan somburami som chu an suk chuaka e khai avan tui mai ro e tho dik tak ani hi karis fu cher nge mai naktu ga chone chom hap sap sang por lo e avacha kom ve antia chuta sichun zom zelin nula naran zung ve thei satlia ngot ai chuan ko tho hi ka thlang zok an tizia pumuanga zan mu po chuan ri rudang apu hlei thelo nge yang angai tuana chuan naktu jing ni thuai se cho saver vora han chom bia maila oi atui don lutuk rap thak ro pui e khai ka hel holaniang kam hil thei reng lo olal pa naktuk thuai tlangwal tan chuan nula rim na pianga awi lam hi hop zel tur kan hit fu zel don alo ni necktie nen in duang ve zu thren maila poi dei lo chuan darben thek kan ni mai kan smart thon vel mai ani tin na ngai tua tu danga thot lai ba thren kha hemi tu khi chuan tho ma ve ra pumonga chu a non nen leizom pin dana ran luta e khai leizom tho ta che cho chum ma hu to lom patling pui si ni chuan nu thlenga hapui lang renga mut te zong achang kan lo thlak e thote khai zapo za thla ka lom antia chuti lai chuan pukapan khulama tangin lekha muwa sabas pusabitowa
remna le muan na min peturin monday hian rorem city alo thlok lut don ani hi chen nuam don ru ra ka sarkar chu mi pui chuan an va fakna sa don tak em atia a deputy chuan kanram history iming achuang don nge ye alo ti ve a puka pabok chuan hetiang ani te chuan aro pui the ang bera kan lo welcome anga yang chu ma zana kamu mangkha adik don ani hi thenka thia na nan oi lo vela adik don khop mai hi mo ruai kan thele duranga kan musician ho po som vek tur tin nam nu fual kan la ni renge ti entir nan cultural dance te po kan so angai bukang antia deputy chuan buat pui ngal zar angai ni chu alo ti vea chuta zai thiam ho som na chuan sem chuak nga la pumuang ti nan ron lut e khai nang me i local tak eng thu nge ni ta tin deputy chu pumuang chuan alo chhona deputy chuan somna ni monday hian ruarema remna le muan na min peturin pusabito a local dona chuta chuan alliance ben hovin la ron present ve ula kan ti di antia pumua chuan ani tak chu mole avaro pui ve keini telul hlamoi rem turamin som ve tak hia ma se keini zong babulon saltang chuapa chuan hlimzai relin hlamoi kan rem thei to lo ani midang lova sob jok mai te u sabito entertain tura group din po kan ni chi love tin lo changa deputy chuan han thei ula kan ti ve nen avapoi ve mole ani le o matia deputy chuan nu chuan pumuanga chuan ho mai sabito barlui rebna le muan na te hi zong engwal vani su diktak chuan kanril ru hi asang laklo ve towa hetiang mai lung oi chi kan ni to lo taka ka bible chang chia tu chu le tin pumuanga chu phun mur bor pain leizom chu an zota leizom chuan mathaya bung somni pariat chang so pakwa ka chiar maila athang tunlai piang thar ho hian an momoin karing pathian thuta kan hrelo e mai tin lo chang via chuta pumonga chuan chuti chuan kalula pale fa pale tharau thiang hlim minga chuan baptist ula khai hetiang ka chiar du lo tui lampang soitel angai don tlats tharau thiang hlim tui pol lo khul haka soi ka du di chu tunlai ti piang thar ho hi chuan an mamo ber antia leizo ma chuan I thu niang chu tin alo changa pumua thu sei zan chu lo thleng ta pulpit lama pan pa chuan ruin dule keu phoka ding lampang tlarma saber chairmang bible chang thei chu thalo tak hi om lo an travex kan zom pe lo ti mai ani laptop thelo ti ri ko te hi alom khuwa chu hau hrepan nga ani thu tak ngai thak aya lam nom te zok kan tam huna ko ran chu kan buai thin kha tuna po thu seina hun kan nei thelo trep ani kha tia chairman chuan pumonga hian han hau zek hlom te se lam rigot lom mai ru ta lo ti ve boka chuta vin dewin pumonga chuan bible chang lo chiarang oho luka phek zale pangana tlarma saber atangin ilo chiarang chumi chu obida fa adia chumi chu boaza fa adia chumi chu salmona fa adia chumi chu asai emai chiar vek lo mang bible nei vek kan nia in lama in lo chiar zom tom mai don nia antia are ruin etinge ka soiko velang o sermon nal avhar on ve keu phoka ding lampang tlar ma saber ani ve miao mai si atia chuta seitan ta ahem zenna biakina local khom te tu fa te nge kan ni kan thil ti dan kan han lam vel dan atang te khan pathian fa dik tak kan niam ti te hi mani theu in en fia tu len ka ria pathian hello le ka chhuat la ya tluk khuk rup rum te hi
pathian fa te tia ta na moim an tia ama vek chuan nai lo ve ramhuai zolte an lu thin zo ka sin kha de kha ani an tia in khom singa pha chuan a ri ruin I vala han chiang lo thil hi I hra hlol lo tharau thiang hlim hi chu ila hlat ve ngot mai zanina hetalama tlute hian ramhuai an zo lo pathian tharau na tho ani zok tharau a pian tharna nei mang si lo hian thu ka soye te chu in han ti ve boka in thu soi a kher em mai lo tia chuti la chuan in khom zinga pakhat dang tung ero chuan a sei de khop mai tin a lo fak ve thunga pumwa chuan a sermon chu chun zom zelin kan rama harna lo thlenga alom om em awangin kan lam turani amma ro chu lulam le mong lam hrang mi alo khopa lam khuk rum rum ring ngote hi chuan omzia anei tam lo hle fitlang ti tam tu mai mai ani nakin loka damdoi in lam le roi sianga pathian fa kan ni chuan kan film kar turani pathian fa buai nuai nuai an ngai lo an tia ngai thatu pakha chuan a ruin film khuri ko thi ani chuang lo tia chairman chuan a soi thapa pap nge mai he tiang deu khak khak tur he ni hau deu lo chuan an por lu tuk don tin a lo ngai tu ve boka sei chun zom zelin khuang te le khuang pui in cycle in lam bungkut ngut mai pathian tharau changpol in ni lo khuang tharau ani hin chan khur dur dur te ir wak de hi ramhuai na tho asin pathian thu tak kan soilain imut lup lupa khuang han ria ke tak emotin in parle sur si obida fa te ni om lekin ni hi malain don khokot chua phu pui alama ang khua an trevak mai sin ke ni po kan ko thana phum pui in lam ta an ni mai lo mo chan chen tha enga ramhuai kan nat bo kan tia kan lom leya ma se tu na hian nang ni ho mangin kan rama an roi lar le ta ani hi hetiang ni khwa lo war chuang bik te hi chu han chut chat chat ma ula mi hui phai deuh an ni lo vek le mina satak boa za fa te ni om tak tak hliran niang zenina hian tu fa te nge kan ni in en fia hun ta Krista min kan lamin ramhua hiwan bo kan ti thina ma se tu na zong Krista min kan lamin ramhua hiwan lam ta ni hi hei hi enge chan ramhuai thil tia piang pathian thil tia kan put la thin wang ani lo mo zana re tak tak thleng an lama chuna na thok peilovin an mule zun zun si salmona fa te ni om lek an ni tuna banan tunge min do thayang tu kha ilo sangu ding vek ro an tia ma se lal khirve chuan ladang alat ta dai hlimna ni ro pui chu a eng zantiang hi kol rona aliam le bethlem dai re nga tin an zaya chuta milim zinga mi pakhat chuan a tha alam theido ne lo tia milim dang pakhat le po chuat tu la ai chuan he la hian lam rem zok te kalam na sadon alom lo ti ve boka chuta pumo chu pulpit lang tam chuan aron thidrim ta kher mai hey nang pa pet pot kha enga tinge ka hla thlat ilak du lo chu hla chu ka thlang em ni tu hla muang fan re sak tur ka ti ani lo mo ti to bro stop antia ari ru chuan chete pot lu tuk anti zia mi pui la chu zai tui achung nung barrel la ro pui leya hian kum khoin rem leng se hallelujah tin lo sa duala lam pakhat chuan avan nuam le don ho ve lo tia an tui lutuk kumuanga awrol an hrathei to lo a mel enin atlom na van le khuvel lal berani lia lalin do ma sela aram ala zaw zelang tin la zai ta dual mai nu pakha chuan adik lutuk leilal te hian do maula aram ala zaw zel don tin ban pher mewin aron out chuaka chuta pumo chu pul pitatang chuan ron chuk iti dan chu
min va musit thadu lo ve ka poisa min ei zo saka tuna kal hlathan ila du lo level mo sok har ingai ni hi tin aron thinrim khar ma chuti line lam hola chun lo la hallelujah dupa chairman chuan pumuanga acheve do ne tin lo ngai tua chuta pumua chuan khuangpu lalkhir vel kiang chu thleng pheita oma chuan va tham pain hey napa enga tinge ka thlan ilak du lo he la hi ka thlangem ni ka thlan khai hiem tu hla ni kha enga tinge hetia ka thlan lo sok te ilak dai an ti khur khura khira chuan ila thlan kha saktui har em malom baka Christmas nai to sia ila thlan ne nei melo tin lo changa pumo chuan nek pupa chuan Christmas nai emo nai lo emo ka hla thlan chu kan satur ani he ko hrana hian engdin hmuna nge ka din ishem pastor in charge la theingat ka ni hi chuti la nang mihlim kal sual hian kal hla thlan ila du lo vel mo ten mai mai sok ingai ani antia chuti lai chuan lam ho chuan hlim lutuks het chat an lo lati kumua thinrim reng an lo la hrelo pumua chuan reruin khai o dang ni ho hi minron sivel mo kapet chot hlom do ne khoya nge khira men pon ka sop do na nia reruin na tia chuta pumua po chuata se thluveta athinarim lutuk mase aso to silo chuti lai chuan alo hreve lo chuan pumua chu alam tlue mon lo ti pumua po alam ve na samai tin alo ngai tua pumua la chuan sala lo la ti treng hum mai pumua thinil tur tangang lo diang khuang alek ta vu mai he khuang hi setanam pan ruwa adoi bur ani hi kavom ke don tu ma lam to su chuak vek ru an tia chuta lam zinga pakhat chuan pumuanga chu ya tai mon le kala lam lak lo hi ran tia hleizom chuan pumuang zangai ro khatiang turan lo tin aron thelve boka pumua thinri makal laklo kadu le khatiang kapa in hi nang ni ho nom se bol nan mai ka phal hlei ne biakin inti borbang zo vek to lom tharau hi intia biakin chunga serle sang nei mielwa i bo thluk rum te hi tharau thianglem na tho ani ngai lo ramphua tharau ani hi ka hlathan ka sadu love de dei te chu in hatile ngala ka jurisdiction chuga hi chuan in lam to don lo hrim in dule pona son vatluk rum ro tinan vin tur hlama chuta pakhat chuan pumuang kan ti lutuk deuh ani lo mo heti chuan kan ko hrang kan darmang heti hian lo mai se rian dei chuang lawang Christmas la chu a hnai to na samai si hetiang te chuan kan mang ho theina antia pumuang chuan dule mang ho lo to pang a hranin mang ro se lam thlut ringot mai changkan lo thlak lutuk atia pakhat chuan chutiang an theingot lo ti ve thung tlata pumua chuan sotiang ho ne na roi the so in cha ka mo a chang chiat thak mai kan cho thleng min paidar sak vek mai do na sin a hygiene lo ti ve tlat thunga chuta upa pakhat chuan chutia ai lak ran main tholom lama kan pachiat pha do na sin I don thui lo ni alo tia pumua chuan hetiang alam tlut chi reng hi chuan tholo man tho tam ngai lo ei khop dur bak ti pen nei to lo alam lo chi hian tholo man pe thazok zel alo tia chuti la chuan leizo ba chuan mihlim enkol da din thiam lo adi min enkol ti ro lo tia pumua chuan tuya nim phumi chak waga ni chu alo ti ta lo changa puka papo doctora ain check up tira doctor chuan engma ni lo hi I thok rim lutuk ani ber mai karni vel hadam takin omla I thale mayang antia puka pa chuan ramle namta na tho hi chu nuam em ani
chol hadam hi harani alo ti ve a sei chun zomin kan nu la chuan izu inwang ani a ti thlangota alo ni lo top chu ani le damdoi lamte min chaw do nem an tia doctor chuan li 52 kha lo ele char char phot mai te an tia puka pa bok chuan li 52 hi chu ka thla mi alo tin alo changa chuti lai chuan a deputy pakhat chuan boss local thuai te bad news ani tlat mai radio hi ronga thlave te pusabito thi ni ome ron tia chu vele puka chuan pusabito bo athia ani theidon em ni alo zin don ati niang chu e hra sual niang an tia chuta deputy chuan ronga thlave reng te tin lan som trala chuta radio ma chuan thudun ta radio thupong tu chuan tukin jing khan pusabito zo ma chu rule pani a security ga ta na man thita chuan leina na nei mielovin an chuklum a vuina tel tur hian milian zong helicopter a thiar me kan ni tuna hian a fapa chu sabito pani na ming puin la thut hlenga lan kai ngal ani tinaram puanga chu vele puka pa chuan oi kareimo avalai nat omte lul em atia amit tu surta zung mai katan chuan van puya chimta ni hi le remna le mo na min pedon chepa hetia min boral san hi katur thiam lo ni o sabito kan phal lo che kain mu nu nun ber chuma kadara min ben thuk lai te kha kala hrenga sin o sabito ala hun lo tia chuan puka pale a deputy te ho chu an tap ta clear mai office a chuan sabito thalak lian pui chu anan hu chuaka puka pa chuan ilim thla te mai hi mo kan chan tok awarun thlang ngai vele o sabito risang mual o khai himalaya tlang min liam san hi poi kan ti ni kan rama hian ikephalim hi alar deuh theinan theitop kalo chua zel na nge an tia deputy pakhacho ruin kan omdan chu chanchin bumi ten miron buang ti avalo omve atia chuti lai chuan saden muanga ve thung chuan hlim nui vur pa hian ha hai sabito athi mak thei nge avoi khat thina ni boka puka pa chuan a sun na sate hluam mang chu tur viau ma se om thove ani zong sabito ke pha choilen khan ni miawa remna le muan na te po hi mihring thi thei pahni khat kuta dangot chi po alo ni lo hi pathiang kuta da hi hadam thlak berdon lo ni kom mai po hi kanui le deu ver thin lo tia ari ru mi thla chuan sabito le ho ten khuan runa sabito berina kill them all and come back alive tia out tur lai chu an ngei tua an mi thla ti chuan pumua chuan tun ma thil te an thlir kir hian sabito hian keini ho hi min hmangai na om hi ka hrethlod lo ani atia top ta